Ka hming chu Apollo Zosangliana a ni a, Apo tiin min ko mai thin a. Unau hi pali kan ni a, amaherawhchu 2015 khan kan te ber in min boral san a. Ka chhang chhang leh hian pasal a nei tawh a, tichuan in inhrang an chang ve a. Kan inah hian ka nu leh ka pa leh ka nau leh keimah kan awm a, amaherawhchu kei chu ka awm tawh lem lo a, mission field lamah ka awm a, ka awm vang vang a. Class ten thleng ka chu Mount Carmel ah ka kal a, class 11, 12 Saint Paul's ah BCA kha Doek ah ka kal a, amaherawhchu kan drop out a, eng emaw chen kha kan han theu leu kual ve a, tichuan chumi hnuah Bangalore University ah BCA kha ka zo leh a, hetah rawngbawl a ka chhuah hnuah hian DLEd, Diploma in Elementary Education kha ka zo leh a, chulai vek chuan Master of Social Work, MSW, ka zo leh ta bawk a. Mi pali panga vel kan ni a. Khami rep vel kan han tih chhan a tak pawh kha han suahsual buk buk duh vang lampang aimah chuanin Pawisa kan thuh vang a nia. Lyrics ah te pawh kan sawi ve nasa a hun lai kha chuan tin music kan ngainat vang te pawh a nia, lar han tum leh khatiang a i han tih vel vang pawh kha ni chiah lo a kan motivation tak a kha chu pawisa kha kan duh khawp mai a, album siam te kha kan tum a amaherawhchu chu kan tlin si lo a, LP ang te khanin kan record tawh sa pali te kha disc a right a han zawrh mai te kha kan tum a, amaherawhchu tumah khan an lei hmel lem lo vang kha kan ti leh ta lo a. Chutiang te chu a ni a, tin concert na hianin mi hian min sawm ve zeuh zeuh a, Serchhip ah te khan kan han tel ve tawh a, concert na ah chuan Selesih nge Sihphir ka chiang tawh lo a, khalai te khan kan ti tawh bawk a, Bethlehem field ah te a nia chuan Millennium rooftop ah te, Vanapa hall ah Rappers night, Hip hop night tih vel, tin Super model Final zan tih velah te khan kan han perform ve zak zak a, chutiang te chu kan lo tih ve thin a ni a. Amaherawh chu khang ho ah khanin chhuan tur engmah chu kan nei chuang lo va, amaherawh chu kan tih hun lai na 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 kha chuanin a tha ber nih kha chu kan duh a, theipa tawp chu kan chhuah ve thin a ni. Kan tet lai hian electric vengah kan inkhawm a, naupang te kal a ni a, tah chuan evangelist pakhat hi putar deuh tawh hian ruai a, chuan inkhawm banah hian kawngkhar bulah hian ka lo ding a ni, tah chuanin a rawn chhuah pah khanin min rawn bia a, E mama, i hmel a Isua a lang kha min rawn tia, ka thiante khan min chhaih a, ka zak a, ka tlan haw daih a, tichuanin Chinga vengah Didi dawr kan tia, a hria chuan an hre mai ang a. Chumi kawtah chuan rawngbawltu pakhat hian, E, nang chu i len hunah Pathian rawngbawltu i la ni dawn a ni. Kha min rawn ti leh thawl mai a. Tichuanin chung neuh neuh te kan ngaihtuah chuanin a lo ni thei awm ang e aw tih te pawh kha rilruah chuan an awm a. Tin, ka tet lai deuh hianin Pathianin min ko ni tlat a hriatna hi ka nei thin a, amaherawhchu a ka ngaihtuahna ka ngaihtuah bing mai mai ni ang tih rilru te kha ka pu thin a. Tin, Mount Carmel-a kan kal laiin class eight nge maw class nine kan nih lai vel khanin piantharna kha kan han chang tawh a, kan sar ven a. Tunah chuan Synod hnuaiah pastor a ni tawh a. Chumi ho chuanin male voice te kan din a, Pathian fakna hla te khanin kan ti chho thin a, chutiang te chu a ni a. Ka nunah khanin harsatna ka hriat thiam loh kha ka tawk chho zeuh zeuh mai a, entir nan bike min lo sut chhiat sak tih ang chi te, leh a mi min lo ti buai tih ang chi te ho te te kha ka tawng chho reng ta a. Chutia harsatna kan han tawh chhoh takah kha chuanin Pathian hian min duh ve tawh aniang a tihna rilru te kha ka pu chho tan ta a. Tichuanin amaherawhchu engmah hmalakna phei kha chu ka nei chuang lem lo a, Pathian va zawn emaw, va inkhawm emaw, mi va pun emaw ka tih ang engmah ka nei chuang lo a. Tin, ka pianthar danah pawh hianin mi tam tak ngaihdan hi dik lo maithei a pianthar an tum dan te hi Chumi chu han sawi tel ka duh a, inlarna ka hmu lo va, aw pawh ka hre lo a, ka mumangah pawh engmah ka hmu lem lo a, tin kohna aw hranpa ka dawn pawh ka hre chuang lo a ni. Amaherawh chu thil kha a rawn inchher chhuan chho dik vel thlap khan ka hria. Zan khat chu KTP ho in lehkha min rawn pe a, ka hming kha a rawn ziak ve kuau mai a, sawmna a ni a. KTP ho pawh hian mi hi an kal pel mai mai a, mi hi an hre ngai tak tak pawn ka hre lo a, kei pawn ka hre ngai tak tak bik chuang lem lo a. Group night hi lo hmang thin hi lo nia, chutiang chuan group night a tel tura sawmna kha ka dawng a, tichuanin hei chu ka hming a ni ve tlat mai a, ka inkhawm vel a tha nga ka ti a, inkhawm dress pawh ka lo nei vak lo a, tichuan kan han lei chawp a. Monday zanah Ka va kal a, kan kal hma leh em em khawp a, hmasa ber khuangpu hnungah khan ka lo va thu a, ka zak vak chuang lem lo a, amaherawhchu min rawn en deuh thup tak khan chuan tlem chuan ka zak ve deuh a. Chuanin secretary na a thupuan te pawh kha min tih chhan deuh khan ka hria a, zaninah hei hmel duam tak tak te kan hmu a, rawn inkhawm zel turin kan ngen a cheu tih ang chi tawngkam te kha an nei a. Tichuan a hnuah kan chairman khanin hla khan rawn thlang a, Emmanuel-a thisen zam an tih ngei mai kha a rawn thlang a. Chuan chang hnihna misual thi tur an khen beh kha tih laia kha amah angin sual mah ila min la ngaidam duh tih lai kha a ri ring khawp mai a, min rawn thlan chhan ni khan ka hria a deuhin a. Tichuanin ka thu leh a kan sak zawh khanin ka ngaihtuah zui char char a, tichuan kha group night kha chu kan tling tla ve mai a. Chuan ka haw hnuah khan Facebook status ah khan ka update ta, misual thi tur khawpa an condemn tawh a, sual tawh pawh kha Isuan a la ngaihdam chuanin kei chu thihna tur khawp em em pawh ka sual awm a ni le tih rilru te kha ka nih avang khan Facebook status ah khan ka update ta. Khatiang atang khanin e thianpa chu piangthar mi khan rawn ti deuh luai luai tawh a comment lamah khan. Khami atang khanin i ka inkhawm ve ta zeuh zeuh mai a. Chuan a hnuah phei chuan ka inkhawm ta char char a ti zawk teh ang. Kohhran inkhawm apiang kha chu ka miss ta lo a, Kohhran hmeichhe inkhawm pawh kha ka inkhawm kha ka tum a, mahse e kha he tih chi loh Kohhran hmeichhia tan alawm hei chu an tia, ka kal ta lo kha a nia. Ka zawng ve nasa a ni keimah khan. Chuan tawngtai te pawh kha ka tawngtai lutuk lem lo a. Ka thiante ho chuanin a piangthar tawh min ti vek, e a pawh chu piangthar tawh an ti ka inkhawm tak zia avang khan mak an ti a, mahse keimah kha piangthar lo ka ni tih ka inhria. A chhan chu danglamna engmah ka nun a awm lo a, ka duhna ringawt kha a ni. Ka duhna ringawt kha chuanin a rei a daih dawn lo tih ka hria, chuvangin ka zawng nasa a ni Pathian kha camping an nei dawn tih kha Kohhran Secretary khan a rawn puang ta a, hei ngei hi ka tawngtai chhanna tur chu nih dawn hi, hei ngei hi the answer chu ni dawn hi ka ti ve ta a. Tichuan camping atan khanin Kohhran khan tawngtai kha buatsaih thin a, tleivara tawngtai te kha an huaihawt a, ka tel ve ta zel a, leather jacket nen. Full face helmet nen khan ka lut chap thin a, Kohhran hall ah khan amaherawh chu Kohhran te hi lo fel a, mi lo en hrang miah lo khan tikhan min lo tel tir ve an zing a mi ang khan chuan kan tawngtai tlai var ve zak zak a, amaherawh chu keimah ah chuan danglamna la thlen chuang lo a, amaherawh chu khatia ka ti ka ti na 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 kha chuanin Pathian kha ka hnaih ve tial tial khan ka inhria chuan kan kem ta a, A zan khatna zan hnihna thleng khan engmah kha keimah danglamna la awm si lo a, kei khan pianthar a ka tum ropui mai si a, councellor te hnenah pawh khan kei chu pianthar tumin ka lo lut a nia, hei bak chu camp pawh ka tum lo, camp pawh ka la kal ngai lo hrim hrim ka vekhat kalna a ni ka ti a, lungai suh i zawn na nana chuan i hmu ang kha min ti ta a ni. Tichuan speaker khan a rawn sawi chho ta zel a, piantharna awmzia tichuan Petera te unau Isuan a ko a, An thil tih lai ten kalsan a an zui mai a ni tih te, khatiang te kha piantharna a lo ni. Sual hi sim a, i sim duhna tak tak thinlung pu chunga Pathian va dawr a, ka ti duh tawh lo a ni tia tichuan Pathian lam va hnaih tak, Pathian hnena va intuk luh tak hi hei mai hi piantharna a lo ni tih te kha min lo hrilhfiah ta a ni. Chuan dan leh khawngaihna awmzia te kha ka lo hre, min lo hrilhfiah ta, ka hrethiam ta a. Chuvang chuan ka lawm ta em em mai a, piangthar ka inti ta a, keimah khanin danglamna kha lo thleng pawh a ni chuang lo. Aw, a thleng chu nia amaherawh chu i miracle kan tih ang chi, van tla an tih ang chi hetia han hallelujah han vir a han bing bil ai let ang chi kha chu ka nei chuang miah lo a, amaherawh chu keimah ka veng ta hawk mai a ni, ka hrethiam ta a, khalai khan piantharna hi. Chuvangin khatia kan lo hriatthiam takah kha chuanin hnehna a duh apiang thar a puan thei an tia, force kha awm lo hrim hrim a. Ka va chhuak ve ta mak kha min lo ti viau pawn ka ring a, chuan hnehna kha ka va puang ve ta thawt mai a, chuan ka zawn chu ka hmu ta a, vanah ka hming zia ka ni ve ta tih khan lawm tak khanin ka lam ve thei ta a, hma kha chuan lam te kha chu a ti a tih chi ka ngai lo hrim hrim a, pa lo ka ti a, tin bakah sipai ah te police ah te pawh a thu lo lo in a lam thin, a thu ho te chu an thu mai mai thin alawm tih te kha kan sawi duh dan a ni a. Amaherawhchu khatiang a lo nih takah kha chuan e, eng thlarau chan vang ni lovin Pathian khawngaihna ropui em avangin ama fak duh vangin khawnge kan lam ve nge ka ti a, zei lo deuh khan kan feh kawng kal ve mawp mawp a. Amaherawhchu mi tam tak khanin mak an lo ti a, Pathian ropui zia an lo hmu a, Pathian an lo chawimawi zawk a. Khatia kei ka lam ve vanga Pathian a lo ropui dawn chuan ka lam zel ang ka ti a, tun thleng pawh hian ka la lam zel a. Chungte chu a ni a. Ka inkhawm ve ta ziah mai a, zingah Bible study kan nei thin a, Pastor te, Upa te, Pro Pastor ten min neihpui thin a. Chumi zawh veleh keyboard zirin Mystic ah khan Upa Zodan mawi a. Khami bulah khan ka va zir ve a, tichuan ka haw leh a, ka in chaw ka ei zuai a, ka inthlak a, office ka kal a, chhunah ka rawn haw leh a, ka biakinah ka rawn tawngtai a, khatiang reng reng khan hun ka hman lai tak khanin Missionary hna a dil theih tih kha chanchinbua ka hmu ta a. Chuan a form chu ka va la chhuak ve ngei a Synod Office ah. Chutia nih mek lai chuan Chhinga vengah khan an rawn puang ve leh a, Missionary hna ruaka Ngiangpui tlangah a dil thei a ni tih khan rawn puang leh ta a, ka rilru kha inbuk nasa a, amaherawh chu a kan kohhran ka tan vanram min rawn saktute in min mamawh a ka tlanchhiat san thei dawn em ni ka tia, tichuanin Missionary hna zawka chu Chhinga veng lamah khan dil duhna thinlung kha ka lo nei ta zawk a. Ka kal duh chhan tak a zawk chu nichina ka sawi ang khan a hma zawngin ka lo inkhawm ve thin tho a, kan tet lai te pawn Sunday school te kan kal chhuak vek a, kan hre vek tho a, amaherawh chu piantharna awmzia kha ka lo hre ngai miah lo a, chu chu i rawmzia kha a insawi ang deuh khanin hrilh an nih loh chuan engtin nge an hriat ang, tirh an nih loh chuan engtin nge an kal ang tih laia kha ka rilru a awm a, e hrethiam lo tak tak hian awm ve dawn a nih hi, Kristianna hi sakhuana ang chauh a ngai. Isua Krista hnung zui zia a nih zia te, tin bakah pianthar hlauhawm zia tak tak Pathian khawngaihna la man chiang lo te pawh an awm dawn a nih hi. Tin bakah a la hre lo ring lo mite tan hlei hlei tangkai leh zual dawn a nih hi. Hetiang hrilh hi ka tih ve tur a nih hi tih kha ka rilru lian chho ta a. Tin Mathai ziaka rophum ruk chungchang kha ka rilru lian em em mai a. Mi in lo a rophum ruk a hmu a, A, tichuan a neih zawng zawng a hralh a, chu ro chu a va lei a. Khami bung leh chang ang kha ka rilruah a rawn lian ta em em bawk a, kei pawh hetiang hianin ka ti ve ang ka ti ta a. Tichuan ka neih zawng zawng han ti la, eng em em phei chu ka nei chuang lo a, ka neih ang ang kha khan han hralh ve a. Ka bike te, ka sana te, ka phone te, tikhan helmet, racing suit ang chi te, boot ka tiang ang zawng zawng te ka hralh vek a, a chhan chu, Ka awmna turah khanin current a la lut lo a, battery te, solar plate te lei a ngaih avangin ka tiang khanin kan han inhralh char char a. Tichuan a then chuan a wholesale rate ten ka pe a, hralh vat vat ka duh vang khan chung ka thil hralh zawng zawng a chu kan sawi leh duh pakhat chu chhum bung nuaih mai thei a, ka hmu let leh vek a ni. Phone te kha i iPhone four kha ka nei a tih hunlai kha chuanin to vak lo a, chuan a hnuah a aia to phone kha i engtin tin maw khan ka nei leh bawk a, chuanin bike te pawh R15 a nia ka neih hunlai a aia CC sang zawk KTM te kha kan han nei chho leh a, tin sana te pawh a aia tha ka nei chho leh vek a ni, engtin nge ka nei pawh ka hre chuang bik lo, engtin tin emaw an rawn kal khawm a, tin i ka pawisa neih kha tlem khawp mai ka chhuah dawn khanin. Ka chhuah hma khan amaherawh chu khatia khan han chhuak tura kha mi chi hrang hrang khan a hei hei ka lo pai ve ang che rawn ti khan awm ta teuh mai a, a cash khan nuaih chuang vel kha ka dawng ta daih mai a ni. Chulaia kan sawi duh zawk na chhana chu channa a ni lo a Pathian hnung zuina hi kan chan amaw kan intih hi a let a tam hi kan lo hmu leh thin a ni. Mathaia ziakah tho khan a inziak a. A let a tam an hmuh tur thu tu pawh a hming avanga an in leh lo te, an pa te ka tiang kalsan chuan he lei a dam chhung la laiin a let tam tak an hmu ang tih kha a inziak a, chu chu keimah khan a rawn chiang ta nia khan ka ngai a, ka lawm em em a, kan va thleng phei a, current pawh kha a lo awm lo a, ka thiante min thlah tu phei kha chuan eeh helai khua te chu sleeper chiah lut a ni hi te an ti a, ka tiang khan mi an fiam a, khua chu har khawp mai min rawn haw san leh vek a. Amaherawh chu tikhan kan ti chho ve nawk nawk a, kum ruk chhung chu tikhan kan han awm chho ve a nia. Ka awm chhung hian thil tam tak ka zir a, Chhinga vengah khan la awm ila chuanin member lubawk, assistant member, kha kan ni mai dawn a. Amaherawh chu sawlaia kan awm takah kha chuanin thil chi hrang hrang experience kha ka nei chho ta a. Kohhranah secretary hial te khan an nia ka thlen san theih ber. Presbytery-ah hian secretary te kan lo ni ta a, i khawpui lam a nih vang leh thingtlang lam a nih vang hian a ropuina danglam chuang loin ka ngai a, kei chuan member kan tlem a ni mai a, insawi ropuina lam aimah chuanin khatiang ang chanvo kan han chang ve thei kha ropui ka ti khawp mai, ka ngai hlu a, ka ngai serious a, a thei ang tawp a sincere pawh ka tum a. Kan awm tan tirh khan damlo te hianin kan kohhran ni kher lo, Baptist te, Lairam kan tia LEKBK te hianin min rawn ko thin a damlo te hian ah upa ten nei ve reng a koh ve mai awm hi ka tia ka rilru chuan amaherawh chu mi na beisei a rawn ko na nana te chu ka tia ka zuk kal a, ka zuk tawngtai sak ve thin a. Mak deuh mai chu an lo dam ve zel mai a, keimah pawhin ka awih lo a ni chang hi chuanin sentut vei naupang pakhat a thi emaw kan ti deuh tawh a keini phei chuan a meng tawh lo hrim hrim a, zawi vek tawh a nuin a pawm a, a lo tap char char tawh a, thi niang chu ka tia ka zawt chhuak lem lo a, chaktu pali kan awm a kan zuk tawngtai sak a, tichuan kan tawngtai zawh tawh hnuah duhkhawp lovin a lu chungah kut nghatin kan tawngtai sak leh a, tichuan kan han thu fel chiah tih a lo meng ta chu naute chu tui a rawn lam a. Tui kha rawn in nghal ta. Chung chu a ni bawk a, tin pakhat leh chu a thi dawn a mawn ti tawh a, putar a ni a, a lo kawm nghal tawh a, min rawn ko leh a, ka zuk tawngtai leh a, chuan a khuh vak a, a hrawk atang hianin polythene dum ni berin ka hria, kei kha chuan ka va khawih ta chiah lo a, a rawn chhuak a, tuk atang chuan a tha leh ta mai a, tin chung lo te pawh chu a tam mai a, mak kha ka ti zawk thin a keimah hianin thil pakhat mak leh deuh pakhat chu Ka quarter bulah hianin sulhnu kung hi a awm a, chu chu ka awm hma daih a awm tawh a ni a. A rah thei lo hrim hrim a, a thenin a nu niang, a pa niang te an tia, thenin a rah lo chi niang te an tia. Kan zawt kual thin a, kei aia hre deuh tur. Chutiang a awm lo, sulhnu a nu leh a pa awm lo tih ang chi te khan min lo chhang a. Chuvang chuanin tuk khat chu tirhkohte thil tih bung thum chang ruk ka chhiar lai khanin Petera thusawi kha, Tangka leh rangka chak engmah pek tur che ka nei lo, ka neih chhun ka peng che Nazareth Isua Krista hmingin kein kal rawh tih kha ka rilru rawn lang ta. Tukverha ka thu lai kha a ni maw ka ti ka zuk chhuk thla a ni. Sulhnu kung kha ka kutin ti hian ka zuk khawih a, Isua hmingin lo rah ve tawng che ka zuk ti ve ringawt mai a, a rah chuang lem lo a chuanin ka chho leh a, Aizawlah ka haw a, sikul uniform vel neiin chuan ka haw leh a kan khuaah. Chuan class five room atang khanin class kan lak laiin sir saw i thingkung an hawl a ni an ti a, ka va hau a, ka ti ngei hawl a, ka va ti a nu pakhat hi naupa chung hian a lo hawl a, hei a rah ka lo lawm a lo ti ta a ni, a rah ngai lo re re ka ti a, hei a rah lawm a ti a, chuanin hmanhmawh deuhin ka chhuak a, ka va kal chu a lo rah tak tak kha a lo ni a, Isua hming a lo rah ve tawh tura ka tih kha a lo rah tak tak chu lo ni a, chuan a rah kha ka chhar a, naupang ho te ka sem diat diat a, Pathian ropui zia tih lanna eh van malsawmna sulhnu nih hi ei ro thlum tui bik a nia te kha ka ti a, tichuanin tun thleng hian tereuh te te in a rah a, mahse tam tak chu a rah chuang lo a, a ler ah tereuh te te hian a rawn rah ve thin a, chung te chu ka ngaihtuah hian a chang chuan Power nei ta ang te hian ka in ngai a, naupang ho bulah te hian ka fiam ka in ti thei der vel thin a. Chutiang chuanin Pathian rinchhan tak taka a hnung zuia ama hminga thil tih hi chuanin kan ti thei lo a kan ngaih pawh hi a lo theih zel a ni tih kha chiang takin ka va hmu a. Krista hmangaihna in min tir lui ni tih ai mah hianin kei chu Krista khawngaihna in min tir lui ni tih hi keimah a thawh dan zawk chu niin ka hria. Hmangaihna chu ni teh meuh mai a, amaherawh chu khawngaihna laiah khan ka lak fuh em em a chu ni a. Khawngaihna kha i ka hriatthiam dan hetah min hrilhfiah tu tena min hrilhfiah dan kan share duh a. Sikul naupang pakhat a awm a, pawl thum a ni a, a lian tawh khawp mai a, a pawl a kum rualpui te chu pawl nga pawl ruk an ni tawh a. Amaherawh chu ni chu pawl thum a la thu a ni. A thiam theih loh vang a ni a. Tichuan tum khat an exam leh a, final exam a ni a. Pahnih hmun ziak rawn tia, awl e mai pathum hmun ka ziak daih dawn a tia, mark a hmuh kha chu rinawm lo a ni. 22 bel ziak rawn tia, 22 a ti hu mai a, a dangah pawh zero a hmu vek a ni. Thiam thei lo khawp mai a, pass mark kha mark 25 a ni. Chutiang chu nia an zirtirtute an mang ang a, an headmaster nen an va sawi a, Sir hei, he nau hi chutiang khatiang chu nia tunah pawh fail leh dawn engtinge kan tih ang an ti a, dan angah chuan a tling lo a ni chu. Amaherawh chu an headmaster khan a lo khawngaih em mai a, khawngaihna avangin ti hian a ti ta a. Pass mark a hmuh lohna chin zawng kha khawngaih mark pe mai rawh u tia. Tichuan, mark khat a hmuhnaah mark 24 an pe thawt a, zero hmuhnaah mark 25 an pe thawt a, khatiang khanin khawngaih mark an pe tichuan a lo pass ve ta a ni. Chutiang chiah chu a ni a, Pathian khawngaihna ka hriat thiam danah chuan a nih dan pawh a ni bawk a. Mosia dan a pek te, chutiang khatiang chuan ti ro ru suh, awt suh u tih zawng zawng a kan tlin lo a ni. Vawiin thleng pawn tlin a harsa, amaherawh chu min khawngaih em avangin Isua Krista kha a rawn tir ta a, chance min pe a ni. Mahse Isua Krista a rawn thih a thaw leh khan ka ro le vanram lut ang ula tih ngawt theih miah lo a, chu chu decision kan nei a ni, choice min siam sak a, kan duh chuan kan la lut lo thei tho, Isua kha kan la rin tlat loh chuan. Meidil a tla ngei ngei tura kha tlak loh theihna chance min rawn siam sak lai taka kha min khawngaihna a ni. Min khawngaih tawh khawp chung pawhin min la khawngaih leh chhawng a, chulai khawngaihna chu ropui ka ti em avangin midang hriat ve loh hi ka ui a ni. An hriat ve loh chuanin thil ho te sia kha an hriat loh chuanin meidil an tla kha a ni mai dawn a. He Isua Krista lo kal a, thaw leh a, vana lawn a, a lo kal leh a chumi, a lo kal leh dawn a chumi huna amah ringtute min hruai chho leh tur hun chu, chu chu chanchin tha chu a ni mai a. Chu chanchin tha chu a hre ve lo ten hian a hrilh hriat hi keini a hre tawh ten kan bat a ni a. Rawngbâwl tura chhandam kan ni, awm mai mai tura chhandam kan ni lo a. Chuvang chuanin eng hmuh a ngai lo va, eng in a chhun thluk a ngai lo a, inlarna hmuh a ngai lo a, kohna hranpa miracle, thlarau thianghlim khawih a inbin vak vak kha a ngai chuang lo a. Chu mi thu kan hriat thiam chuan kan duty kan hre thiam tihna a nia. Kan tih tur kha kan ti mai tur a ni, chanchin tha hrilh a, kal chhuah kha kan hna kan tih mak mawh a lo ni ta a ni tih kha ka rilru awm dan a ni a. Chuvang chuan vawiin thleng pawhin Pathian rawngbâwl lo hi chu tih tur ka hre chuang lo a, chuvang chuanin ṭhalaite pawn helai taka hi hrethiam ve ula chuanin mak min ti bik lo ang tih kha ka share duh a ni. Zuk leh hmuam ti lo kan tam chho ta hi a ṭhain ka hria a, kan intihhmuh chho ta khawp mai a, nineties a piang ho phei chu kuhva ei sen huam hian awm mang miah lo a nia. Lian hlawm khawp mai an taksa build hrim hrim te pawh Gym kal kan intih hmuh daih tha khawp in ka hria, kan workout nachang kan hria te hrisel nan te khatiang khanin an workout a, a tha khawp mai hei intih hmuh zel pawh a tha in ka hria. I hman nih hi kan hreh tawh a, kan zak tawh a, eng emaw tal hnathawh nei emaw, eng emaw tal zir neih emaw te hi kan intih hmuh hi a tha ka ti a, hman deuh nih hi chu kan zak tawh a ni, sleeper a buna hman nghal han tih ang chi kha chu kan zak tawh. He lampangah hi chuanin kan thang harh riau niin ka hria a, a tha ka ti a, tin chhungkua hi vei ang u tih hi ka ngaihtuahna a ni a. Chhungkua dinhmun hi i ngai pawimawh ang u, mahni nalh deuhin bike nen motor nen va chhuakin engtin tin emaw va inchei par em ila hniam kawtah va thu kual vel mah ila, mina min tehna ber chu kan inchhungkhur eng nge, kan dinhmun eng nge tih kha a ni tho tho. Chuvangin mahni hi invur vak vak lo u thalaite. I kan chhungkua hi ngai pawimawh ang inchhungah entir nan furniture te kan lo nei lo a nih chuan mobile phone changkang deuh deuh smart phone android phone ios hmang apple product tiang vel neih vak ai chuanin inchhung kha i ti changkang hmasa ang tih te kha ka chah duh a pakhat leh ah chuanin ram leh hnam hi i vei ang u tih hi ka rilru ah a lian em em mai a ka pa hian ram leh hnam hi a vei nasa a. Zingah te hian ka zing tlan tur ka thawh hianin a lo thu a, eng eng emaw hi lo chhut thin eng i ti a ka tia min hrilh a, chumi thei, chumi rah chuan kum khatah chuti zat chu thar thei a, chuti zat chu kum khatah an la lut thei a, hei hi Mizoram kan din chhuahna tur a ni tih hi a lo chhut a, tihian a lo ziak a, chart hi lo siam a, chutiang reng renga khawsa chu kan nih vang chuan keipawh hian ram leh hnam hi ka vei ka inti ve a. I thalai te hian kan vei a, tunlai pawh kan vei thar a, mahnia Shashank out ang chi te hashtag kha te hian tam a, a lawmawm a, amaherawh chu kha kha a bo leh nghal em aw tih theih a ni a. Kan vei dana hi a huau huau lutuk a, rilruah hian vei tak tak ang u, khu lamah chhim lama awm kan ni a, Aizawl chauh hi Mizoram a ni lo a ni tih hi i hre thar teh ang u, chhim lam khu kan chan mai dawn Mizoram hian, Mizo ho hian Mahnia eng hnam nge chu ka sawi kher lo ang a, slogan te an rawn tar a, hnam pakhat chuan Mizoram is not only for Mizos tih te an rawn, Mizos tih te kha an rawn tar tawh a nia, Mizoram Mizo tan chauh a nih loh chuan tu tan nge niang tih te kha rilru a awm a, ka vei khawp mai a, i hei Pathian thu ang zawng a chhut pawn Mosia pawn a vei a, i hnam dang a hnampui te leh hnam dang an lo insual a, vawhlum miah mai nia, vawhlum tur phei chu ka ti miah lo a, I hnam leh ram leh hnam hi vei ang u. I Pathian thu kan hrilh dawn a, tih pian thar kan tum a, kan kawm a, kan ti tlang nel a nih chuan a tha lutuk a, a tluk awm lo a kan tih tur kan duty a nia. Chumi a ni lem lo a, mahni ham thatna tur te leh kan chhungkuaina chauhina kan benefit na tur te leh kan thlah te ina kan lo hlawkpuina tur vang chauh a hnam dang kan han be tha kan han vul lian te hi chu i Ram leh hnam hmelmah nihna tiin ka hria. Chuvang chuanin ram leh hnam hmangaih chungchangah hian hei ai nasain i tha ngar ang u tih kha thalaite ka chah duh pakhat, thalaite chauh pawh ni lo nu leh pa te pawh ka chah duh a ni a. Pakhat lehah chuanin Kohhran hi i bel tlat ang u tih a ni. I pianthar ka duh a keipawh pianthar ngaihna ka hre lo a, amaherawh chu Kohhran ka bel tlat a. Hun engemaw chen chu ka piang thar chuang lo, ka inkhawm avang khan ka piang thar lo reng reng. Amaherawhchu Kohhran bel tlat na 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 chu Pathianin Vanram chahbi a pek Kohhran hian Vanram chahbi a lo kawl kiau kha min hawn sak a, chuvang chuan vawinia te hianin Pathian khawngaihna ka chang a, piang thar tia insawi ngam ka lo ni ta, a lawmawm khawp mai a. Chuvang chuanin Kohhran hi bel phawt mai ula, insual emaw infel emaw, mi fel chauh rawn inkhawm ro ti reng reng lo a, Pathian khan misual te tan hlei hlei damna a ni a, damlo te tan pawh damna a ni a, mahse va inkhawm khan kan dam nghal tih la ni lo a, kan thinlung kan inhawn a, tih tak zet a Pathian kan zawn chuanin biakinah hianin a cheng a ni. Kohhran ho inpawl khawmnaah te hianin Pathian hi, Pathian thlarau hi a awm a ni tih te hi ka sawi duh a. Chuvang chuanin eng pawh ni sela insual emaw infel emaw Kohhran hi bel phawt mai rawh u tih hi thalai te ka chah duh a ni.